Ramdang chawin emaw en thla tur ro pui nei kan ti thin mai the Mossad te kan hria CIA te James Bond filma MI6 Bond turu zia te Russian en thla tu pol KGB thlak tu SVR te po kan hrefur ome ma se India en thla tu pol chu kan hmune viau mai the ro kan ti mai the hin nep ta kan lo ni em eng ange an ni a han lo rin tlak ve rengem han chui chho do ni la video masalama khan oro chungchang chu kan ngai thlan wol to a sejaw ngai lowa da taila tuna kan chui tur be khi Indian thlatur pol zinga aro pui ber anga hanchal India ram Prime Minister Indira Gandhi poina aming lema Black Tiger tia ako chanchin nani donani aming dik tak chu Ravindra Kaushik ni in ani hi train khat chuan Clark angin Pakistan sipaya athok nia han soilain Tren katero chuan Major niin an soitunga tuntruma po hian Major angin karon soidonani adiklowe hinlo ti ani poin source tren katin a soidan kha ani ve miawa chumi chungchanga chuan hriat thiam na karon dil masa lonita sela ani hian Pakistan thuruk tam tak chu India hena hian alo petrina Pakistan sipaya chuan kum engmazat trangin hriat chualawin athok theiani ani hian kumsom ni pakhat mi lek ani in Indian thatu pol ro chu hazoma Pakistan rama Pakistani ang maina khosa India mi ani ti reng shelawani Pakistan mi nu puya aneya fa pone hial mai kumsa khazgu somrit pathuma chuan man ni in Pakistan sipai ten na satakin andopa ma se an sei sana saviu chung poin ani hian aka ang du lovin engma soidu lo athi thlengin India tan rinom takin a om char mai ne tikhana chanchin tlang pui chu ha zo ta der maya ma se kan benga fa nep dewin rinom sia a chanchin kim chang deuh zok han thlir tum taila engpo ni sela kan thungai thlak tur te hi idu zong te ni ve chuan khonga in like kha min han me sakvela I thei phei chuan hype kha min ti sakve turin ka ngen chene India ram en thaturo pui ber Ravindra Kaushik chu kumsa kha zakwa songa pani April ni som pakhata khan Sri Ganganagar district Rajasthana Punjabi chung kuwa alo pianga apa ming chu JM Kaushik ni in apa hi Air Force officer ania sipai officer fa pati taka a environment chuan azir ema Ravindra Kaushik po chuan India ram chu a mangai rum rut mai Ramtana thi po chu apoi salor le maya mi in anun na aya thilro pui hlan tur aramtan anei lo ti chu ha thu pui ber hani mai chutiang ani wang chuan Ravindra Kaushik chuan India ram chu apmai ema kumsa khazakwa somruk panga a India le Pakistan an indo khan Ravindra chu kumsom pathum chau alania mase alopian chuna kha Rajasthan ani ti retaila an khua chu ramri bul mai ania chutiang te ni wang chuan indo na chuan an khua chu achi a hne hle chubaka apa chu Air Force athok ani boka heng te ni wang hian indo na chungchang chu Ravindra hian alo hrehem ve em mai ne anhu kumruk kumsa zaku somsari pakhata chuan India le Pakistan chu han indo le peka heti hun lai hi chuan Ravindra chu halo tlang wal ve to view mai chumi truma indo na chuan India chuan Pakistan chu a hne hlea Pakistan chu hatlom lo chawani hemi truma anin do na te wang hian Ravindra chuan India ram chu apmangai zuala aril ru chung ril bera chuan India ram mangai na chu ain tu nget view mai India ram mangai view eti lo chuan sipaya hantra ne mopo chu alatum chuang lem lowa maseram apmangai na chuan engamo takti turin ani chu an Norfolk train Kolei sakal nuwa chuan ani chuan lem chan lam le debate lam chu hatui puita ema heti angani wang hian college theater group chu ani chuan azom tane an theater lem chan emo debate emo awm reng chuan ani chu hatel venge nge trina debate chu nuwa matifal le aril ru achak boka midang te han nial chu hathiam view mai lem chan po chu hathiam ema heti angani wang hian athian te chuan Bollywood actor Vinod Khanna nen chuan ani chu an khai kin hial train ane Bicom mazir lai chuan ani chuan hunrem changa nei hlau maya Lucknow National Theatre Festival la chuan inlan theina hunrem chang anei ta hlau mai chuta chuan ani chuan zale na sual tu telem chu a ham changa tin drama dang po chu han chang boka
chu drama chuan ani chuan Indian Army officer lem ma chang ti chuan Chinese sipai te chuan ani chu han mana nasataka an han do point ani chuan athuruk te chu engma a soidu lo ani chu tiang chuan lem chan khovela chuan engama chen chuin tar luta a rol po chu a hne so em mai alo thlir tu te chuan mit lalek lawin ani chu han thlir ani ber maya alem chan chu athiam em awangin atak po a ang rum mai chuan lem chan thlir tu zinga chuan a hriat hau lowin ro officer te an lo vereng maya ro officers te chuan atlem chan chu uluk takin an lo ena Ravindra Kaushik chu an pol mi le sani turin an lo ot vio mai a chet vel dan zong chu uluk takin an lo thli thlaya lem chan a zo vele chuan ani chu vabiaka an pol zinga tel tura som an rot ta hial mai ne heti hun lai hian ro te chuan Pakistana an agent pakhat chu tirlu an tum meka chuan agent tirlu chuan Pakistan ho thuruk tam tak te chu avaru chu kanga an hena chuan aron thonang chutianga Pakistan rama vacheta tur mi huishen tak mai le ramhmai tak mai chu ro te chuan an zonga chutian zon lai tak chuan Ravindra Kaushik lem chang lai chu an va mutani an ni chuan a chet vel dan chu an enin an du thu sam hle maya an lem chan a zo vele chuan Ravindra chu ro officers te chuan an pan phei ngala intelligence agent tur chuan an va beron zui tane heti an pol zinga tel tura an som pa hian a thil ti tur la om zia te chu an hril lok sa diema Ravindra Kaushik po chuan a thil ti tur la om zia chu an hril ma point alo hret lok sa diem to amero chu ani chuan aram chu a mai em a chung rila aram ta na engmo tak ti tura nor tu om chuan ani chu ro member ni tur chuan anor kal ruak ani ber mai aram tan chuan thil lian tham tak ti ve hadua anun na hial po chana huamani ti chuan eng po chan huamin ani chuan ro member ni chu hatlang ta kumsa hajago somsari pathuma chuan Ravindra Kaushik chuan BCom degree chu anei ve theita ti chuan ro member ni turin Delhi chuan a kal zui ta apa hena chuan Delhi na zong tura akal don thu asoya apa hena chuan ro member ani don thu chu a hril haulo Delhi thlen vele chuan ro te chuan ani chu kumni chung training an lo pe a agent ni turin a big takin ani chu an hrual ta ne Pakistan chuan adam chungin aum to hial mai theya hetiang ani wang hian Pakistan ram leilung te chu ani chuan chiang taka a hriat angai dona training po uluk taka a be angai don Pakistan ram hun ma zong chu uluk takin an zir tira tin chu baka an trong te po chu an zir tir na sa hle ani chu Punjabi chung ku atranga lo seilian ania chu wang chuan Punjabi trong chu a thiam vio mai ma se Punjabi mai baka ani chu Urdu zir tir ani boka Pakistana chuan Urdu chu nasataka han manawangin Urdu thiam lo tan Pakistana chuan chet vela har saviawang Pakistan national language chu Urdu le English ania mase sarkar na poimo thila chuan English chu an mang uar hle thungani India ram tenen po ain ang viau ti na ni chu Urdu trong azir pa hian Islam sakho serle sang te chu zir tirani boka Islam ho chu nitin an trong try trina ala chu biin namaz anti mai chu han practice trina ne namaz anti chu Islam sakho tan chuan thilpoimo tak mai ania thilpoimo tak panga an soizinga namaz chu hotel ve train atlang puin Islam ho chu nikhata voinga han trong try trina tin Quran bungle chang chungchang te chu uluk takin an zir tira Quran bungle chang tam tak chu an bai hat tir bokani tlarelo te chungin Ravindra chuan thileng kim mai chu ha rebel ne em toa kumkhat a training chung chuan agent thatak ni thei tur kopin a thiam bel to ne tuna chuan ani na zong chu ain thlak felvek ani ber to maya tute mo chuan lo ring helin ani na te po chu lo chui poni sela ani na dik tak chu an hre chuak mai toin arinom lo Ravindra chuan a sa khuate po chu ain thlak zo vek don ani ti chu ha hria tuna chuan Hindu ni to loin Muslim alo ni to ni amaro chu aram tan chuan eng po tia huam miawa asa khu po chuan ani chu a chel hlei thei meu lo ani sarkara a document zong chu no re ania
a document poimo zong po ti chiat vekani tuna chuan India khuale tui ni to lo anga ngai ania ro te chuan document poimo tak te chu lo boi puin tuna chuan Pakistan mi le sa halo ni don ta a dokumenta a inzia dan chuan a hming chu Ravindra Kaushik ni to lovin Nabi Ahmad Shakir ani to anga India mi ni to lovin Islamabad Pakistan mi le sa halo ni to thung don ani ro agent thatak ni turin ani chu thilte tham tak po zirtir vekania tulo anga an ngai tam tak te po chu zirtir tel vekani hetianga a training te a pass chuan nuai hian ro chuan Ravindra Kaushik chu ram pariat borvel zet maya information la turin antir ta chu thil chu ama test na ta na hanti chawalani amma sabera chuan ani chu Dubai a antira UAE khopui Abu Dhabi a te Saudi Arabia mun sang te chuan ani chu tir ania chuta chuan Pakistan mi engmozat chu ani chuan thiana avasiam hun reilo te chuin Pakistana chuan voeng mozat chu hazina Pakistan po chu a rebel ne vio to mai titura hanti reng mai chu thatakin a hlen zel sia hetiani wangin ro officers te chuan Ravindra Kaushik chu Pakistana permanent agent tura thon tlak ni in an hreta ti chuan agent puitling tak ani toa ngain kumsang hazuko somsari panga chuan oro chuan Ravindra Kaushik chu Pakistana thoktur chuan antir lu tane Pakistan sarkar tan chuan avathokanga chuta athuruk tam tak chu India hena chuan aron thonang heti hun lai hian Punjab din hun chu ha buai zual hlemaya Khalistani movement chuan Punjabi ho chu hati buai mani Punjabi ho chuan India ramatra in lakran an lo du to thina hetianga Khalistani movement chung changa Punjabi ho ina India ram an bewang hian Operation Blue Star te po kha halo chuka Golden Temple te po India sipain an lu chu hialani kha khatianga ni wang khan Indira Gandhi po khan aboral pha hiala chunge ro chu athlir zauna tan ka han soi mai ni chuti hun lai vek kumsang azgo somsari pasari July ninga chuan Pakistan General Mohammed Zia ul Haq chuan sipai chakna mangin Pakistan Prime Minister Zulfikar Ali Bhutto chu halo pai thlave meka he sipai chakna manga Pakistan sarkar nam thluna hi Operation Fair Play ti te po soiani hetiani wang hian Pakistan chu martial law in kumsom pakhat set mai da ania hetianga Pakistan abuai vel mup lai hian India chuan nuclear te halo test dai towa Pakistan ai chuan anchang kang view to mai Punjab boy be chan chuan General Zia ul Haq chuan indona dang a cho chu mai Indian Prime Minister Indira Gandhi chuan a hlau ema chuwang chuan ro agent te chu Pakistan laka uluk le zuala an mit len turin antitane Ravindra Kaushik chu Pakistana chuan a kal toa kumni chau a omtia chuan ani chuan a hna chu thatakin a thok zela information poimo tak po chu ala nei theizel hetianga hna a tho vel mek lai hian Ravindra chuan digri sang jok nei adua Pakistana chuan digri sang jok ne na in ben bela sarkara athuk theyang berain talu atumani ti chuan game lian jok khel zel chu hadu ta ro hoin an phal sakangin ani chuan Karachi University a chuan admission atia chutarang chuan ani chuan LLB degree chu nei ta ne hetianga LLB degree anei nuwa hian Pakistan Army chu zom madua kan soita kangin Pakistan a chuan sipai ho chuan thil an ti thei ema Pakistan Army a atan chuan India ram tan chuan na athok theile zual don ni in Ravindra chuan angayani mase ro officers te chuan ani chu Pakistan sipaya hanram tir chu an rem ti chi alowa achan po engdang wang ni lovin a document te chu an verify anga ani chu an manchuk palmayang ti an hlau wangani apu te chuan Pakistan Army zom chu an phal saklo vio nain ani chuan zom shram dan chu angai tu averenga Pakistan Army a naruaka om cha piang chuan a senior te chu a hril ve zia thinani veka chu Pakistani Military Accounts Department a chuan naruaka om ti hrin apu te chu phalna havadila ani po chuan a topa chuan sipai zom phalna chu an pe ve ta ti chuan sipai a chuan va interview in a voi khatina chuan atling ngala helaya takhian thren katina clark anga han soi lain
then ka tero chuan commission officer angin an soi ve thunga kan soi ta gang khan Pakistani army a chuan commission officer angin alut kan ti mai don ani Pakistani army a account department a chuan na poimo tak a chel ta ka wangin thuruk poimo tak mai chu India tan chuan anei thei ta zela Pakistan army ho chet vel dan zong chu ani chuan a rebel to view mai chung thil zong chu India sarkar ne na chun a thlen zela hetiang ni wang hian Pakistan hoina India be an tumna tam tak chu ati sukuk theiani ma se tun lai te angin hanin biak po zung chu thil ol ai ani lova heng te wang hlei hian ramdanga en thlak na watho chu thil hla tak ani chuan a thuruk te chu le kha aziak thin le ngala man chu a hla thei fia hle mai ma se Ravindra Kaushik chuan chutiang thil zia tur te chu mu thei lo turin aziak thina mitlong maya han mu thei ani lova an nuwa uluk taka an en le chawin an chiar thei thina ni mi pa ngai na athu ziak te an han en chuan le kha blank mai amoti mai turania ma se thu ziak a omani ti hretu ta ne ro chuan chung thu ziak te chu chiara har sangai lem lo chung India ram ta na athu ziak te chu Kuwait emo athon ma sapota Dubai lama emo te thonin chuta chuan Indian agent dang te chuan chung ale khathon te chu India rama anlo thon chong vele thina athuruk thon te chuan achang chuan cholkareng mo zat hun na manga achang phe chuan thlayo mo zat te hun na mang thina ni anna chu ariski ma man chu ahla thei thiak khop mai Pakistan ho chuan anrin hlel lo na turin Pakistani ang tak chuan akhosa thina an society a po chuan ain ta tlut na savio mai lem chana thiam ma wangin chu chuan apuina sa boka a mai kor vo chu a an ma wangin tu te ma chuan ani na dik tak chu an shelo ni mai lovin chu tiang chu ani yang ti rin ngai na reng an shelo ani an department a thopui te po chuan ani chu han ring trina anala chu thatakin a thok boxia a taima a fela midang tan te chuan kom manuam ma en thatu aniang ti chu an tan chuan rin ngai na haom lo Pakistan mi ani ti alan chian le zual theina turin an department a puan thui pa fanu amanat nabi chu nupuya chuan aneya ti chuan an ni pahni chuan fapa arip po chu han nei ve nge chutianga nupui fanau anei tak nuwa phei chuan a chet dana film khurle zualangaya anupui le afapa chuan ani na dik tak chu an hriat rem tilo an hathona mun lama chuan anupui le afapa chu an kalve po a phal sak thin lowa India ram tana a thei top a chua du awangin Pakistan army officers den an rin theina turin na satakin na hathoka atho danin kim mai chuan Pakistan officer so mit chu hatlung viau zel mai chutianga na te thataka atho wang chuan promotion po chu halo kalve mai boka Pakistan army ya chuan ani chuan major na chu achel chhotane chutianga major din mun hial athlen chhota ka chuan Indian intelligence tan chuan atangkai le zualta officers lian zual tenen chuan meeting an nei ta zau mai boka heng te ni wang hian ani chuan thuruk tam tak chu a hre theita Pakistan ho thuruk chu India nena chuan a hril ta zela hetianga thil ti wang hian India chuan arama Pakistan hellu rutur tam tak chu alo tu dol thene Pakistan atanga India ram lut ruk tum te chuan voi tam tak Rajasthan ram ri kal tlangin India ram lu ru kan tuma ral thuam le rui lo te po tol ru kan tum train ma se chung thil te chu Ravindra Kaushik chuan India sarkar hena chuan a hril zela Pakistan sarkar malak na chu voi tam tak a hlo cham ta ne tuna chuan army ya major ani na chu India sarkar chuan a mang tangkai ta vio maya kumsanga zugo somsari pakon nuwa chuan Ravindra Kaushik chu India tan chuan a poimo tak zet to an chu dan chuan a thil ti wang hian India sipai sing ni zet chuan an nun na chu an chan lo pha ni tein an soi thrina ani chuan man chu lowin a hna chu a thok mial thei bok se ro officers te mai ba ka India ram prime minister Indira Gandhi po chu ani chuan atilom ma a chuan wangin Indira Gandhi chuan a minglema Black Tiger a phuat saktane Black Tiger ti chu India Defence Circle chuan alar ma se Ravindra Kaushik chu ani ti ero an hre chung lo
India sipai officer tam tak po chuan tunge Ravindra Kaushik chu an hremi alowa Black Tiger ani ti po chu an hre chuang lowani Black Tiger ti mingringot chu lara tunge Black Tiger tak chu an hre chuang lo heti hun lai hian India ram chu voi thumbor vel chu aron tlo vea India ram atlo don hian ani chu Dubai a kalphota Dubai atang chuan Delhi a aron thlok le thina ni Pakistan atang hian a chungte chu le kha a thon fowa anu le pa te chuan Dubai na thok angar ngarin ani chu han ngai ani anu le pa tak ngial poin Ravindra Kaushik chu Black Tiger ani ti chu han hremi alo ti na ni chu Ravindra chuan Pakistan a kumruk zet mai hun a mangta heti hun lai hian anau chuan nupuya nei dona ni ti a hreta a unau pa nupui nei na chuan telve a duwa chuwang chuan chol amamone ti chuan Pakistan officer so hna chuan Saudi Arabia umra perform tura kal tur thu a hrila chumi atan chuan chol reitok tak amamo ni nain soibok umra mang tura chol dilani boka hemi ani wang hian Pakistan chuan chol hun reitok tak apea ropo chuan India ramaron ho a phal sak zuita bok ti chuan ro ho chuan ro man asim sakin Dubai a chuan ani chuan lo welcome Dubai atang chuan India chu haron thlo puita ni Dubai cheng anga ain soya wangin achung te hna thilpek tam tok tak Dubai atang chuan aron leisaka chutiang ani wang chuan achung te po chuan Dubai cheng angar ngarin ani chun ngai ni hun rei tak aron ho to lo wangin aron ho ni ya chuan achung te chu han lom ma chumai ba ka unau pa chuan nupuya nei don boxia chutianga hun hlimom tak an chung kwa han mang thei chu an lom ma se chung te chuan nupuya nei to ti reng an hresilowa hetiang ani wang hian achung te chuan nupui nei turin ani chuan nor ta ni ma se ani chuan dot hril du lovin Pakistana nupui anei to thu chu hasoya anupui ming chu amatnat ani thu a hril bok engma hril lowa nupui a lo nei ngota wangin anu le pa chu han lom lo hlea an mo nu chu mu ve ngai an du siane ma se ani chuan eng tin mo ani chu thoi dam thea chumi tum chu an chung te na anin mu nun ber tur ani ti reng Kaushik hian a hrelowani a chung te na anin mu nun ber chukum sanga chu somriat pakhat khania hetia unau pa nupui nei na mang tura aron ho nuwa hian Pakistan lama chuan a let le ta a na chu tran le ta hun rei tak man chu lovin Pakistan sarkar thuruk te chu India sarkar hna chuan a hlan tamal mal maya hetiang ani wang hian ani po chu atui zualin a phur zual lemai India sarkar hna chuan Pakistan atomic power station chungchang te chu a thlena Pakistan chuan chung hun lai chuan nuclear power nei ve tumin ma ala ve meka hetiang thu te po hi ro ho hna chuan a hril zel mai Pakistan army chuan an thil tia hlo chamna tam tak an nei ta ka wangin ISI te chu an hlo cham ni tein an hria ISI ho po chuan an ma ni ya chuan en thatu an om ni tein a in ring ta ne army chunga mi ngei tu emo chuan an information chu atili kau ni in an hreta Pakistan army officer so record sang te chu an han en fi tran ta ne ti chuan Pakistan officer lian te chuan an officer sang te record te chu an han cheka Ravindra Kaushik chuan Pakistan chunga chuan laina hnaya nei lo ti an hreta chuwang chuan Pakistan army te chuan Ravindra Kaushik chu an ring hlel tran ta amairo chu Ravindra Kaushik chuan hemi chungchanga hian in soifiana fel fight takasiam thea anni chuan an man thei hau lo mai chitarang chuan Ravindra Kaushik chuan film khurangai ani ti ein hreta Pakistan Counter Intelligence Agency tele ISI ngei te chuan India agent chu an zong na sa hle mai ani ti po hrein ani po chu engti khuna mat po man thei ani ti ein hreta ni mase anun na chu a hlut to lowa rama mangai ema wangin a hna chu a thok mol tho mai tuna chun Ravindra Kaushik chuan Pakistana kumria zet mai hun na mang toa en thlang na chu thok char ma sela Pakistan sipai te chuan an man thei chung lo nima sela kum sa ju somriat pathuma chuan anuna thilrap thlak tak mai le atop na tur chu ron thleng ta hemi kum hian India en thatu bol ro te chuan agent pakhat inayet masi chu Pakistana chuan an ron tira Ravindra ne na in mutura ti anni inayet masi chuan olsam tein ramri chu ron kana Pakistana chuan ron kalin Ravindra Kaushik chu ron mu atumta amero chu heti hun lai hian
inayat masia chu Pakistan en thatu pol te chuan an lo man ta hlau mai ti chuan inayat chu Pakistan sipai te chuan na satakin an soisa hun rei fe mai an dop tak nuwa chuan ani chu ain puang lo thei talowa inayat chuan raw agent pakhat Pakistan army officer zinga om thu chu ha soi chuak ta ne ani chuan a han dop chiang le dewa nakina chuan Major Nabi Ahmad Sakira chu Indian thatu wani thu chu ha soi chuak ta Ravindra Kaushika Pakistan mingkha Nabi Ahmad Sakira ni ti kha hrenon le taila ama mutura roina antir thu te po chu ha soi ta vek mai hetiang ani wanghin Pakistan thu nei tu te chuan Nabi Ahmad Sakira ni na dik tak chu Highland an tumta atira chuan inaya ta thu soi te chu an ring lo view mai achan po Nabi Ahmad Sakira chu sipai thatak nia an hriat wangane Mase Ravindra Kaushika Nabi Ahmad Sakir tia an hriat bok chuan Pakistan a laina hnai anei lo ani ti an hriat awangin an rin hlengna te po chu a han zual le ta dewa ring hlelngot ma sela Ravindra Kaushika Nabi Ahmad Sakir tia an hriat bok chu finfiana tel lowa man ngot the ani lo Pakistan army a chuan major ve lai ania chutiang ani wang chuan athil ti sual lai nge chu Pakistan ho tu te chuan man an tuma atan chuan thangan kam ta ne inayat masita chu Nabi Ahmad Sakira mutur chuan an tir ta anni pati anin mu huna chuan anni chu han man mai don ani ti chuan inayat chuan Nabi Ahmad Sakira chu message chu wathonin parkain muturin avasom ta Ravindra Kaushika Nabi Ahmad Sakir tia kan hriat bok chuan Pakistan ho ruahman na chu hrehek lo le ti chuan paka chuan vakalin inayat chu wa mu atum ta chuta chuan inayat chuan ani chu thuthleng a hian lo thuin alo ngak reng to ti chuan ani pani chuin muin thil poimo te han soya Ravindra Kaushik chuan thil hlom lo thleng tur chu hrehek lo le lim taka anin mu lai chuan Pakistan sipai te chuan ani chu an ron huala chulai hmuna chuan an man ta ne Nabi Ahmad Sakira chu raw agent ani nge ani ti an hreta Pakistan sipai angin aloin thuam vel mai ti an hret chuak ta Ravindra Kaushik po chuan adin mun la om zia chu ha hreta atan chuan in pek lo chu ti tur dang om talo ti chuan arang in Sialkot zela ani chu dalu ani ta nasataka soisak le dop nin Pakistan sipai te chuan kumhni zet mai nasatakin an soisa an dop boka hetianga nasataka an dop lai po hian ani chuan athuruk chu engma a soidu lawa atan chuan thi a thlanom zok chang po atam mai nasatak taka vuak ania soisak ania nek le pet te chu atuar na sa em achang chuan vur chunga te mutir ania mun thim tak le chep taka an da thin boka chutiang chuan hreom takin an ngai sa thin ani achang phei chuan ei tur po an pe mu mal du lova tuin tur tak ngial po pek du lo chang an nei thin chutiang chuan nun rong takin ani chuan do pa amai ro chu ani chuan aka ang du tlat lo aliam tor te chuan aram a mangai na chu atinep zo silowa India ram tan chuan a thei pato pin thuruk chu awong trang mai ne India ram phatsan ai chuan ti in hremna eng po mai chu hlim takin atur thei zela India sarkar thuruk a hriat ang po chu soidu lowin a pai tlang ta ne ti chuan alaka chuan thu boi ziak lutin kumsang kha chu somriat panga chuan khailum tura ti anita Mase Pakistan Supreme Court chuan a hremna chuti nep sakin dam chunga zel tang tura ti anita ne atira chuan Sialkot zela chuan da nin a hnuwa chuan kot lakpata da nin atopa chuan mian uali zela chuan ani chu an da le ta chung zela om lai chuan a ma kan soitak ang khan na satak takin an do pa mase ani chuan a ka ang du chung lo hetianga zela atan lai po hian India sarkar chuan atan engemaw tak an lo ti ve ha bei sei ve renga ma se India sarkar chuan ani chu ron chan chuemo po atum chung lowa India sarkar chuan raw agent ani lo thu chu a soi ve ngar mai hetianga en thatu te ramdanga an vatir hian an sarkar te hian an vachan to ngai vak lem lowa achan po international dan anga en thatu tir chu thil phal lo ani awangin ramhming chiat theina hania sarkar hian dan tlang puin an agent te hi an chan vak ngai lo ani chutiang anga ramina en thatu ramdanga avatir achan tak lo te chanchin hi nidanga ron ti chule te po la ron tum taila
crime story kan buai pui rual hian atak tak te po hi hanlu chil ve achak omalo mole ti chuan India sarkar chuan Ravindra chu ngai sak zui lo in Pakistan zela chuan atang tangar ngara kum engemaw zat chu he zela hian atang ta ni zela atan lai chuan Ravindra Kaushik chuan zela tangin achung te chu lekha ala thon ta rama chutarang chuan an fapa ni na dik tak chu Ravindra Kaushik achung te chuan an sheve ta zela an fapa chu Dubai a cheng lo in Pakistan a chenga ni ti le Pakistan zela atanga ni ti te India tan en thlak na athoka ni ti te chu han sha chuak chho ta zela an ri ru po an na hle mai achung te chuan India sarkar ne na chuan zela tanga achu theina tura mala turin an ngen ve na saviawa athu hriat hian a thon em awangin apa phe chu Ravindra Kaushika an manti a hriat nu ni tamwak lawa heart attack in aboral zui ta hial mai ni hetianga achung te lekha ron thon fo wang hian India rama mipui tam tak te chuan a chanchin chu han lo hreta mase sarkar chuan ma ron lak lo wangin Ravindra chuan an ram chuan ani chu a phatsan ta ni in angai ta hial mai ale khathona po chuan anun na chu ramtana hlan towa mase ramtana athona zong chu India sarkar chuan enga ma ngai lovin ani chu a phatsan tamai ni in ale khathon tam taka hiana ziakani ti chuan kumsom pariat zet mai chu zela thile dam inkara hun manga he hun lai zong hian ani chu soisak ni in India sarkar thuruk soitura ti ani an soisak na sat em awang hian a hrisel na din hunte po chu alo tla hiam ta viau maya nakina chuan TV nat na le lunglam pang nat na chu a veita a hetiang ani wang hian achung te chuan India sarkar ne na ama enkol na tura Pakistan chu lovador turin an ngen thina mase sarkar chuan engma ati chuang lo ani Ravindra Kaushik chuan ale khathona American en thatu chu ni la chuan ni thumbor vel leka miron la chuak nge yang hati hial mai ti chuan zela chuan shrom takatang in kumsang ni le pakhat November thla khan Ravindra Kaushik chuan khovel chu halo mang thra ta Pakistana Central Jail mian walia chuan anun na chu ramtan alo hlan ta ne Ravindra Kaushik chuan ramtan anun na hlan ma sela arwang chu India rama ron la ka ni lova arwang chu Pakistana multana chuan jail chunga phumani ta ne achung te ta na ril runa thlak takin India sarkar hian Ravindra Kaushik chu India ani thu chu apom du tlat lawa a unau pa chuan interview pakhata chuan India sarkar atangin sumle paia tranpuina don an bei seilowa ma se ramtana athilti na satak mai chu India sarkar chuan pom se adu thu a soi chuak hiala sumle pai chu an tan chuan engma ani lem lowa a mai ro chu an unau pa chu India ram chuan martar anga pom se an duane ramtana India sipai nun na hlan uniform ha te chu na sataka choi moi han ni trina a mai ro chu aruka ramtana thok thin te ro chu choi moi an ni ve tok lovin an hria mase kan soita kangin en thlak na thok tu te hi chu sarkar te hian an ma ni ram mi le sangin an pom lo fo thina chu tiang chu khovel dan ani ve miu boxi ne Ravindra Kaushik ange po chu anun na ahlan sak aram chuan ani na dik tak po chu apom sak du lo ti na ri chu mase mi puitena annor na anasat em awangin India sarkar chuan achung te he na thlatin cheng zanga chu pension angin apetange nge a anu achun cheng sang nia ti san le ni in kumsang ni le paruk kheng khan achung te chuan cheng sang ni chu thlatin an dong ve thrina mase anu amla ve di chu kumsang ni le paruka aboral ta ka wangin Ravindra Kaushik achung te chuan poisa chu andong chun zom talawani chu report ina atar landan chu nia poisa enza chiange India sarkar hian amaral nan hian apek ti ro chu hriat ani talawani engpo ni sela sumle pai chuan achung te chu han vur lem lova amai ro chu India sarkar emo India mi puyemo hian Black Tiger tia kan hriat Ravindra Kaushik chu engtika ma kan thei ngilin arinom to lova etiklai mai point the Black Tiger tia ro hi chu India ram en thatu te chanchina chuan adai to don chung lo kan Bible chuan sum tam tak ain ming that hi thlan jok turani alo ti to a amalama kan video a Rabinder Singh chu sum tam tak wangin rampona atlan chia India ram sarkar tan en thlak na athoke moti line CIA tan alo thoka atopa chuan CIA te chuan phatsan le sin Maryland motor accident aboral ani ti kan hretoa amero chu Ravindra Kaushik ero chu achanchin kan la soireng dona
India rama chung zong chuan a chan chin thalam hian engtik lai mai poin kan beng alu reng to dona a top na chu halo thalo view po ani mai theya ma se a chung te ro chu engtik lai ma hian za om lo taka soi ani to ngai don lo a chung te tan po a chan chin chu chapo pui tham ani lar to nge yang ole tun chuma katan chun kan khes chu khati song khan le phat mai ro se